tun tuma chuan kumsang khat zakwa somnga a New Zealand ramathil thleng kan chui ho le dona he thil thlen lai vel hian New Zealand a hian mi makta duai hni vel anom to ani he thil thleng hian New Zealand rampum pui a ngor nging loi nge Pauline Parker hi kumsang khat zakwa somthum pariat mei ni somni paruka lo pianga Christchurch Stefanu pahni na ani bok kumngami ani lain arulama harsat na anei wangin damdoi na oma atlei rol hun chung zong hi he nat na hian ati buai chhota ani chuwang chuan infiam na le lam lampanga chuan engma thiam anei lawa amai ro chu lemzia le milem kerte chu athiam em thungani Paulini le au Wendy chuan ko hrana in man te chu nuaman ti em thina ko hran che chan na hranga an u nau hian an tel thina ni school kal lo ni te chu rem changa la in biak ina te an kal fo thina Juliet Marian hi kumsang khazakwa somthum pariat October ni somni pariat a England alo pianga apa hi Dr Henry ani a Juliet hi ano panlaya tangin TB vei ani a ti chuan anun tamjok chu damdoina amang thina ni ti chuan anat na te alo ziom jok nan South Africa a pem turin an then rual tha te chuan thuron an pe a chan chu an omna mun aya sikle sa anom jok wang te tin anat na po South Africa a chuan a ziom jok an be sei wang te ani a Juliet hi kumsom pathum mi ani chuan apa Henry chu University of Canterbury a ho tulua om turin an ron ruat ta a ti chuan an chung kwa chuan New Zealand a an pem ta ani an pem atang rei lo te a chuan Pauline le Juliet chu high school a anin muta a ti chuan anin kom chhota a an zia alo in mil em mai boka suang tuana makle ro pui tak te an nei thina ni darkar tam tak thil suang to in hun an hmang dun thina an suang tuana chuan mi hausa le milar tak angin anin suang tua thina tin America ram om angin anin ngai thin ming lem te in phuain Gina le Deborah ti in anin vua anin kom na satel tela ti chuan anin kom na satak ema wangin an chung te po an lo in mel riat chhota a anin kom rei tak nu phei chuan Christian na chu hnolin an mani ngai tua chua chop Fort Worth chu an beta thina Juliet chu damdoi na chuan a om le ta a om chung rei lo te a po Pauline chu angai ngoi mai thina ti chuan a chua hnu chuan an in thian thatna chu an chhun zom le tanga la Pauline chung te chuan an fanu in Juliet ti ringot a boi puya wang le angai dana te le Juliet ti a in nga dan an mu chuan mak an ti em awangin ril rulam doctor an pan pui ta a Juliet ti chung te po chuan an fanuril ru put mang le om dan chu mak an ti em awangin an mel riat tha doctor te chu an ron ruta a hunte akal tak deuh hnu chuan an thian dun in kom dan chu alo zia chhota hle a kumsang khat zakwa somnga pali alo her chua chuan Juliet nu le an mi khual Walter Perry chu an in ngai zong ti an hreta a ti chuan Juliet ti pa chuan chu thil a riat chuan a hna chu a ban san ta ani ti chuan England rama alet le ta a Juliet ti chu a chung ta chuan British Atomic Research Team a hetiang lam mi thiam hi an mamo ani ti an hril hreta a thok turin an du thu an soi ngal boka ti chuan South Africa a an chung te bula om mai turin an ti boka ni ma se a chuap chu thlasik tuar tur khopin a chak lo ti an hria a chu thil Juliet le Pauline an hriat chuan an chi airil ru hle a an in then ran angai ngei don ti an hre boka ti chuan Pauline le Juliet te chuan an chung te bula chuan South Africa a chuan an pahnia om dun mai an du thu an soi ta ve a ma se an be sei lo deuh main an chung te chuan an lo rem ti ta hlau mai le an ril ru chu a buai dun hle a ti chuan an pahni chuan ruwa man na an siam ta a Pauline nu chu tha a New Zealand ram chu chua sana United States ta kal dai chu an ril ruk ta ani chu hmuna chuan le khabu te chua in lem chan thiam milar takni chu an tum ta ani Pauline nu hi Anora Parkari ani a Pauline le Juliet ti thil tum chu adu lo bur mai ani
a fanu a mu phak lowa a om tur chu angai ngam ngang lowa ma se a fanu ta thian dun chuan an in kom an phal lo wanga nga in tha ngei chu an tum ta ani kumsang khat zakua som nga pali jun ni som hni pahni tlai lamdar thuma chuan Pauline Juliet le Pauline nu chu Victoria Park ka an kala thil ein thingpui dor te takte a an thu chol bok ti chuan an ei zo chuan pak fan tum chuan an kal ta a Juliet ti chu ama sabera chuan ipte zen chungin akala a ipte chunga chuan triau lungrong chi hrang hranga chei a ak trewa ti chuan midang hmu lo lain lung chei moi chu a the dar ta a Pauline chu anu bula chuan akal thunga a ipte chu a zen renga a ipte a chuan leiro chan bung a ak boka chu leiro chan chu Juliatin an ina tanga aken ani reilo te hnuwa chuan triau lung sen no chu a hmuta a Pauline chuan rang takmain chu triau lung chu moya ti thu alo soi chu la chu triau lung chhar tuma anu akun hiam lai tak chuan Pauline chuan a ipte a leiro chan chu phorin anu luwa chuan awa chuta a anu luru chu ake a ti chuan anu chu ni khoshelovin a om ta nga la Pauline chuan voi tam tak anu luwa chuan a chhuwa voi tam tak a chuta wang chuan anu lu le maya tang chuan thi sen chu a chik puat puata ti chuan athita nia an hriat ve le an pahni chuan an trewak waka an kora thi sen kai nuai nen chuan midang pun turin an tlan ta ani midang an hmu chuan Pauline chuan anu chu thinga tanga atlak thu le atlak na thingin na taka avuak thu te thi sen a chua nual thu le a thinge nia an hriat thu chu a soya ti chuan park manager le a pasal chuan an pahni chuan an thom hnoa thi sen kai te chu ti fai turin an tir ta a Pauline nu chu thing hnuaya an mutira police te phone in ambulance po ron kal ngal turin an ti a police te chuan ambulance chu ron hruain ruang chu an la ta ngala an postmortem ta ngala ni postmortem result lo chua chuan aluru ake thu le chutna hnu ma ni om tak mun somli panga la ya an mu thu an soita a Pauline thil soidan nen a in mil tak lo wangin investigator te chu thil thlenna hmuna chuan an kal ta ani chu hmuna chuan leiro chan thi sen kai an hmuta a rin dan chu an nei ta dewa zandaria ta chuan detective pahni chuan Pauline te thian dun chu an ko ta a ma se anu thi dan chu ama an lo soi to ang chia tho khan an soi le a ma se postmortem result an hriat to awang chuan an thu soi chu an ring lo hle ani ti chuan investigator te chuan rem an ruat ruta a Pauline diary chu chiar thei dan tu ran zong ta a chu thil an chiar thei chuan an hriat chak em chu an hriat thei an in ring ani van nei thak takin Pauline diary chu ama Pauline om lo lain an chiar ruta a ti chuan anu chu tha an tum thu anu thi mani nia chuan alo ziak loka tin atha na man ruatan po leiro chan man an tum thu thlengin alo ziak ani ti chuan chu thil an hriat chuan an buaina chu a fel ta a kar thum hnuwa chuan Pauline le Juliet chu ko ta ko an ni ta a thudik soi tura an ti chuan ama an soi ang bok chuan an soi le ta a ma se Pauline diary an ron chiar chua meu chuan an ti ani thu an soi ve ta ani ti chuan ko chuan thiam lo chan tirin Pauline le Juliet ti chu dam chung tang turin an chung thu a rel saka ma se kumnga le achan ve hnu chuan chua zalen an ni a Juliet ti chu England rama om ta a Pauline po chu New Zealand a Roman Catholic rongbol tu ani chhota ani ti chuan kumsang khazakua somkua pali khan Peter Jackson chuan he case zu zui hian Heavenly Creature movie alo siam nge ani